tumah chuanin hei Pi Chhantei hi kan han inkawm leh thei dawn a, thupuiah chuanin taksa tlanna chungchang pawimawh zia te a rawn sawi dawn a. Taksa tlanna hi tunlai hianin hei an rawn sawi lar hle mai a, chutah chuanin ani chuanin thih theih tawh lohna A taksa tlanna a kan luh pawimawh zia chutah chuan mihring te hi kan thi thei tawh dawn lo va ni tih ang chi te khanin a rawn sawi chho dawn nge maw ni tiang kha a ni a. Tunah hianin i amahna tul a tih ang te, amah a thuthleng ang te, hun ruk, hun sarih ram kan tih ang chi te kha min han sawi fiah sak dawn a. Tunah hian aman i tul a tih ang ang khanin Pi Chhante i nangmah a thlen ang ang khan rawn sawi mai rawh aw. Aw, aw le. Umm. I hei Lalpan ni e kan ram awm dan tur te, kan hnam ina kan zawh chhoh tur te, kan hnam Pathian thu lo thleng tur te kha min han pek ve kha a tam ve khup mai a, puan chhuah tur kha. Tichuan i kan sawi nghal pur pur anga i Kawngpui tlang lama Lalpan min tirh chhohna kha kan han sawi zawk anga April ni thum 2022 ah khanin i thlalem ni thum kal inthawina in nei tur a ni tih kha i min han pe a tichuan kan han kal vang vang a i tichuan chaw kha nghei turin min ti a chuan chaw kan nghei a ni thum Hak chaw kan hmei a nih chu maw? Tah chuanin i ni thum kal inthawina han tih kha han hrilh fiah leh lawk phawt ila. I ni thum kal inthawina tih chuanin Faro khan Israel fate kha i a sal sal an tang a, tichuan bawiah a chhawr nasa em em a. I tichuanin i Pathian hnenah nasa takin an au a. Tah chuan Mosia kal tlang khanin i a rawn Pathianin hruai chhuak turin Mosia kha a zuk tir ta a. Tichuan Mosia khan a han hruai chhuah dawn khan Faro hnenah an va kal a. Tah chuan thlaleng ni thum kal inthawina nei turin min chhuah tir ta che tih khan a va dil a, mahse Faro khanin a phal ta lo kha a ni a. Chu chu a awmzia chuanin ni thum kal kha a thui em em ve a nih chu thlalerah khan maw? Kha vang khan I mo i Faro khanin ama ram ri pel kha a nih avang khan a ram chhung lo khan ram ri pel khan an chhuah kha a phal lo a ni. I chu chu a phal loh chhan kha a ni ta bawk a. I chu chu awmzia chuanin ni thum kal Faro a ram ri pel maw Faro ram chin ni tawh lo Faro a ram ri pel i tihna a ni ta a. I chu chu tunah hianin Pathian min hrilhfiah danah chuanin i he sualina min bawi beh tlatna ata hi min chhuah zalen dawn a, ni thum kal inthawina kan lut dawn tihna a ni ta a ni. Sual ram sualin ramri a rawn nei ta a, chumi sual ramri pelin kan kal tawh dawn tihna a lo ni ta a ni chu awmzia chuan maw? Chuan chu chu Lal Isua a thawh lehna nun tlawmpuitu tur te kan ni a, chu a thawh lehna chu kan chang tawh dawn a ni. Chuvang chuan i ni thum kalah kan lut dawn. Faro ram ri pelin kan kal tawh dawn. Setana ram ri pelin kan kal tawh dawn tihna a nih chu maw? Chu chu a ropui ka ti em em mai a. Tichuanin i tlang pakhat kha min zawn tir a, kan han zawng a, tah chuanin ka mit la deuh mai tlang kha kan va hmu fuh a, tah chuanin tawngtaina kan va nei a. Tichuanin zan khat kha I ka muhil thei ta miah lo mai a, tah chuanin i mi hian Lalpan te hian i rawn hmuh tir ta a ni. Kha tlang lam va rawn tirah khanin i cross kha a lo inphun a. Chuanin ka han hawi chho kha keimah kha inthleng bikin ka va inhmu ta a nih chu maw. Tah chuanin ka nakah khanin tui leh thisen kha rawn chhuak ta. Tah chuanin Lalpan kha kha en rawh le. I naka thisen lo chhuak kha i Israel te ka tlan chhuah lehna entir na ania. Lehlam tui lo chhuak a kha Jentail te tlan Jentail te chhandam na anih kha a ti a ni. Chuan chutah chuan i ka aiawhin i Lalpan he hnam hi i in la ding dawn a, ka aiawh tur in ni a. Heng tlanna hna zawng zawng in rawn thawk chhuak leh vek dawn a ni ti tlat mai nih chu. Chuanin Bible kha mi rawn pe a, Isai bung 50 pakua chang 20 te, Rom bung 11 chang 26 te kha min rawn pe a. Tichuan hei kan chhiar lawk ang a maw? Tichuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang, Zion atangin chhandamtu lo chhuak ang a, Jakoba hnen ata Pathian ngaihsak lohna a ti bo vang, a rawn ti a ni. Zion atangin chhandamtu a lo chhuak ang a ti tlat mai a. Zion atang he ram atang ngei hian Lal Isua hnung zuituten Chhandamna hna an thawk ang a, tichuan Isai bung sawmnga pakuah chuan Zion-ah chuan tlantu a lo kal ang a, Jakob ho zingah bawhchhiatna hawisantute hnenah pawh a lo kal ang, Lalpan a ti, a rawn ti leh ta a. Tlantu a lo kal a, keimahni Lal Isua a lo kal tawh ang chiah khan tlanna hna thawktu leh chhandamna hna thawktu tur in ni, a rawn ti tlat mai a ni. Chuvang chuan he kan hnam hi Israel hnam bo Ephraim-ah a lu humhimtu tur kan ni tih kha min hrilh ta tlat mai ni. A ropui lutuk a, chu chu he chhandamna leh tlanna la nih chu a rawn thawh ang chiah kha in thawk chhuak leh ang a ti tlat mai nih chu. Chu chu min va hmuh tir ta a. Tichuan, tunah chuan sual pa rem ramri pel hi min kal tawh dawn a ti tlat mai ni. Ni thum talah kan inthawi tawh dawn tihna nih chu maw? Chuan chu chu min han hmuh tir leh ta a, hemi min hmuh tir hi chu I a hnu fe a ni ta. I tah chuanin i ramri hi ka hmu ta a ni. Chuan ramri lehlam kha Setana ram a nia, lehlam kha Pathian ram a ni ta a ni. Ah chuan kha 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 a inthen phawk ta. Tah chuanin Pathian ram chhungah hianin mi tlemte kan ramah hian mi tlemte an awm tih hi ka hmu a, mi tam tak an la awm lo a nih chu maw? Chu chu marawh chu Lalpan a ni te ti hian a rawn zawng chhuak chho zel ang a, kan harh chho zel ang a, Lalpa ramah hian tam tak chu kan la ding chhuak zel ang tih hi ka ring a, chuan mi tlemte hi ka hmu a, tah chuanin lehlam kha Setana ram a nia, Setana kha a rawn awm bawk a, a rawn thu a nih chu a ram chhungah khan maw? Chuan hetah Pathian ram chhungah khan a mite kha an awm bawk a, chuan lei kha rawn khi chat tan ta ti khanin a rawn khi chat phei ta tual tual a, kak zau tawlh tawlh mai a ti khanin Setana chu a thin a rim em em mai a, a rum hum hum mai nih chu maw? A theih a theih ang a tam kha Ih, ani chuan hrem hun a thlak hi tum a, maw? A tam thei ang ber hi tih hlum a tum tawh a, tunah han tan hian la nasa em em a, pawl pawh i awm loh, pawl hman tawh lo a ni. Sakei bak nei ang maiin a thi ruai a tih ang deuh khan, tunah a thi ruai ruai a, ui a turu lutuk, a che nasa lutuk tlat. Kan ramah ngei pawh hian an che nasa tawh tunah han maw? An tang lutuk a nih chu. Tah chuan a rawn rum a thinrim lutuk kha, mahse Pathian ramri kha tikha a kak zau zel a, Pathian mite kha tikha ka in leh Setana kha chu a inhlat ta tawlh tawlh a, a rawn ti thei tawh lo, rum thaih erawh chu rawn rum thaih thei, mahse a rawn khawihna thei tawh lo nih chu maw. Tikhan Pathianin kha kha ka Lalram chhungah hian ka mite ka khung dawn a, heta ka chu rawn rum thaih thin chu mahsela a rawn kal thei tawh lo a ti chu rawn tlan kan tur pawh khan a khi chat zau lutuk tawh a nih chu maw? Chutiang chuan Lalpan chu ramri kha rawn then dawn a nih chu. Chu chu min hmuh tir bawk ta a chuanin i khawvelah hian i khawvel eng ni turin min tirh chhuah a tum a, i tlantu leh chhandamtu ni turin kan unau Israel te pawh khu Lalpan in la zuk chhan chhuak dawn a ti tlat ngei ni. I thandam tu tur kan nihna min hmuh tir a nih chu maw? Chuan kha kha min hmuh tir lai khanin thlarau thianghlim hian ka khat vek mai nih chu. I ka thinlung te kha i a thianghlim em em a ni chu tih laia min hmuh tir laiah chuan maw? Chuan kha kha chu rei lo teh khanin min hmuh zawh tir reuh kha chuan a rawn tawp ta a. Chu chu Pathianin a tun huna kan awm dan tur leh min kal chhohpui dan tur a lo ni ta a nih chu. Chuan Pharaoh a bawi bet tlat a, a chhuah zalen ang chiah khan maw bawi ata fapa in bawi ata a chhuah chu chuan in chhuak tak mawvang a tih ah khan bawi min ban dawn a nih chu. Chuan ama Lalram chhungah hian a ni te a dah chho tan milh milh tawh dawn a nih chu maw? A ropui khawp mai hei hi. Chuan pakhat leh kha min han hmuh tir leh a, hemi min hmuh tir hma hianin i ka nun hi a rum nasa em em a, i keimah a sual te rilru tha lo lo lut thin te hi hnawk ka ti ta em em a nih chu maw? Chuan A, Lalpa mah hian a tling lo ka inti a, a ka tap a, ka thing thi a, ka tap tlawk tlawk a ka awm ka chum a. Lalpa engatinge ka rilru an thil tha lo te a lo luh thin engatinge sual hi ka duh lo ka duh lo ngaihtuahna sual pawi ka duh lo Lalpa he thinlung hi paih rawh min ti thianghlim rawh ka tia a ka bei nasa khawp mai a a chung lai phei chuan ka cher vek mai ni ka invei lutuk hi maw keimah kha ka invei a nih chu chuanin ramhnuaiah khan ka tlan chhuak a a kawr te ka zawh a tikhan mi thlamah te Bible ka keng a a ka thingthi ka tap Lalpa sual hi ka duh lo ka phur ka phur rit lutuk hi min lak pian sak la ka ngaihtuahna te hi ti thianghlim rawh Lalpa thil dik lo thil tha lo tih hi ka duh lo enga nge he thil tha lo bawk hi keimah a lo kal leh thin ka tia a ka in fei ngawih ngawih mai ni chu hnawk ka ti ni chu keimah kha hnawk ka in ti ni chu ka in hua ni chu maw tah chuan i ramhnuai te tikhan ka kal ka kal zanah te pawn thuah te ka keng a ka kal thin a nih chu tawngtai tur hian maw chuanin chuan chumi zan chuanin Pathianin ah ka ka sawi tawh ang khan mi rawn pawl dawn hian ka mut a chhuak thin ka meng thei thin lo ka tih kha khan ka mut chhuak khan mi rawn tuam ta ka meng thei ta reng reng lo a ngawi teh u ah hei ka meng thei lo ka ti ka tlan tha a ka room lamah kan tlan lut kha ka lukham in a ah aw ka lu in a lukham a han si chiah kha ka hmu nghal ta nih chu maw aw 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 tah chuan kawng fai em em mai hi i a lo awm a tah chuan kan lo tlan a mi te pawh hi an lo tlan a he ka sawi tur hi pawimawh ka ti lutuk a ni tunah pawh hian Pathian in sawi chhuak tur mi rawn tih vang a ni ka rawn sawi tur a hi maw tah chuan chu kawng chu Kalvari tlang kal kawng a ni ta a nih chu. Tah chuan ka lo tlan zel a, ka hmaah pawh hian tlan an awm a, ka hnung lamah pawh rawn tlan an awm a. Tikhan Calvary tlang kha ral atang hian ka va hmu vuai vuai thei tawh. Tah chuan hei hmun hi ni ta a nih chu maw? Chuan lung hmun vek hian ka han hmu vau vau tawh a. Tah chuanin kawng peng a awm a ding lamah khan tah chuanin Calvary tlang kha pan chhoh tur a ni ta. Chuan vei lamah khan peng pakhat a lo awm leh a ni. Chuanin ka hmaah hian mipa li an kal a, hmeichhia leh mipa an ni a. Hmeichhia pahnih, mipa pahnih tih ang khan ka hmu a. Chuanin khan ka thli ka tlan char char kha an peng tur chiah lai khan Kalvari tlang an peng dawn maw ka tih la han vei lamah han peng dawn ta mai kha. Ka au tuar tuar a, ui Kalvari tlang khi inthleng tep dawn nia, i peng suh u peng suh u khi a lang tawh asin kal rawh u Kalvari tlang in thlen hunah chuanin hahchawlh hi hmu dawn a ka tia ka au tuar tuar mahse min ngaihsak miah lo nih chu chuan kawng vei lamah khan an lo peng ta chuan pawi ka ti lutuk kan au vak vak thin a in kalna kha a dik lo kal suh u kan ti thin a mahse an ngaihsak lo reng reng an kal liam ta tah chuanin I kha Kalvari tlang ding lam peng kha ka ding chat a, tah chuan Kalvari tlang lam chuan ka tlan chho ta a. Chuan tlang ka han thleng a, Isuan lo kheng bet a nih chu maw? Tah chuan Isuan lo kheng bet kha i kan thleng kha Lalpa ka lo tlan thleng ta. Ka tia hi ka hnungah hian phur rit deuh mai hi i ka ka pua nih chu maw keimah khan. Chuan hei mihring ina sual kan phurh thin a hi ka phur rit thin a kha a ni ta a ni. Chuan ka Kalvari tlang kan thleng ka thleng thi rawh mai a Isuan lo kheng bet a, a i a lo a lu hi ti hian a lo thle deuh hlek a ka hmu chiang em em mai tah chuanin i Lalpa i i van tuar nasa tak em Lalpa ka tia khan kan thleng thi rawh kha zawi te hian ten a lu hi a rawn kan a chuan hei cross ah khan a i lai takah khan tikhan a rawn tum ta a nih chu maw. Chuanin min rawn thlir kha, min rawn a rawn meng a mi rawn en kha i ka au ta vak vak mai ni. Chuan lawmna hian ka khat ta chuan ka hnung a ka phur rip kha tla ta vek mai ni chu. Chuan i sual avanga ka rumna te ka lungngaihna te a ka hriawmna zawng zawng kha a tla vek a ni mai. Tah chuanin i Isuan i rawn ti hian a rawn tawng ta a nih chu. I e ka fanu i i insual te ngaihdamna turin hi cross ah ka thi a, ka thisen hi a far asin. Ti thianghlim a inawm leh theihna turin ka tan in tan ka tuar a ni. I chuvang chuan insualna zawng zawng ka ngaihdam theihna tur chu nakin ka tawrh a rawn ti ta a nih chu. Chuan ka fa ka fanu lo kal rawh ka fa i ni e. Hahdam takin chawl rawh mi rawn ti ta nih chu. Chuan ka tlan phei a, a ke ah khan ka va man ti khan ka kua ka tap ta tlawk tlawk mai a. Tah chuanin i Lalpa A ka van lawm tak em ka tia tah chuan hla hi a lo thleng ta nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlh tir ve rawh aw Lalpa tih hla hi a lo thleng a maw? Aw aw aw. Chuan a ka phur kha a rawn zang ta vek mai a tah chuanin a kan hawi kir a kha kawng kha ka va hmu pha a lo la kal zel te pawh kha ka hmu a hetah lo kal ula hei Lal Isua Kraws ke bulah hian hahdamna te hahchawlhna te a awm a, lo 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 kal rawh u, lo kal rawh u peng su aw tih hian ka lo au a, tichuan a ka au nasa lutuk kha khami tih kawr ruam awm te kha a khawk rum rum mai nih chu. Tah chuan mahse Isua khan mi rawn en kha he Kraws thleng hi i rawn tlan a mahse a tawk lo. kal lehna tur a lo awm a ti tlat mai nih chu. Tah chuan i han en rawh, khutah khuan i kal leh anga tah chuan kawng pai tak i va pawh leh anga chutah chuan keimah ngei hi nangmah tawk turin ka lo kal ang a ti tlat mai nih chu. Tah chuanin i kan kan hawi kha mak kha ka ti khawp mai a, Kraws ah hian in tawp dawn lo ti tlat mai nih chu maw. Chu chu Kraws piah lam ram kha lo la awm ta tlat mai ni. I chu chu i kha cross atanga kal lehna kha i a lo la awm tlat mai cross bia lam ram te hi an ti thin a mi te pawn an sawi ka hre thin chu chu cross bia lam ram kha awm tlat mai a ni chu chu enge kan tih chuanin Lal Isua kha cross a tawp tlat lo alawm a thi a tho leh tlat a ni maw a taksa ngeiin a tho a pa ding lamah thu a ni tih kan hria a chuti ang chiah chuan keini pawh cross ah hianin i cross hi kan tlan thleng ngei ngei a ngai a, Kraws kal tlang loin thawh lehna a chan theih miah lo va, chu a thawh lehna nun tawngpui tur chuan Kraws kal tlang tho tho a ngai a nih chu. Chutah chuanin kha i kalna ngai a sawi leh ah khan kan hawi thla ngaw hi a lo awm khup mai a tah chuanin ka tlan thla leh ta, chuan kan tlan vang vang a, kan kawng fai em em mai i ah chuan ka lo tlan chhuak leh ta, tah chuan Kan tlan phei kha a hahdam thlak ta em em mai tah chuan hlap tak mai a Isua hi kawr var fual hnalh mai ha hianin a rawn kal phei ka hmu ta anih chu. Tah chuan a ban a rawn phar a, E ka fanu lo kal rawh le, i tunah chuan kan inpawmchilh tawh ang, ka ta i ni tawh ang min ti ta anih chu maw. Chuan ka lo tlan phei zel khan a banah pian min lo kuang kuah ta anih chu. Chu chu tun hunah hian Lalpan amah nena inneihna ah hian min luhpui a tum a, Lalpa nena inremna ah in kan lut dawn a ni maw? Chu chumi ka va hmuh leh a chu thawh lehna ram a ni ta a ni chu. Kraws atanga kraws piah lam ram chu thawh lehna ram a ni ta a. Chuan kha kraws piah lam ram thawh lehna ram Isua nena inpumkhatna, inneihna, in inpakhatna tak tak inzawmna nghet lutuk kan DNA zawng zawng nena inzawmna a nih chawh chu Isuan kan thisen sual thisen zawng zawng hi tleng faiin ama thisenin a rawn luah khat vek tawh dawn a, chutah chuanin i pakhat tak takin Pathian inzawmna in kan ding chhuak dawn tihna a nih chu maw? Chumi chu chuan chumi ah chuan Lalpan chu amah Lal Isuan in inpawmchilh tak tak a ama nun hmang chhuahna tak taka an din chhuah tawh chuan thihna hi a awm tawh dawn lo reng reng. Taksa tanna a ni ta a nih chu maw? Taksa tanna han tih chuan i thih tawh lohna tihna a lo ni thei ta a ni. Kan rilru pawh a tlan dawn, a dam dawn, kan taksa pawh a dam dawn, kan taksa te hi a dam vek dawn, kan thlarau a dam dawn. Chumi damna famkim chu min pek a tum ta a. Chuan chu chu damna famkima kan chan tawh chuan Ama thisen tawmpuitu tak tak kha kan nih tawh dawn avangin thihna leh chuan thihna tem tawp lo tur an awm a lo tih te tirhkoh pawlan fa kan nihna kan taksa tlanna nghakin kan rum tak meuh si a te a lo ti nih chu. Chuvang chuan taksa tlanna kha an lo sawi nasa em em mai ni chu Paula te pawn maw. Chuvang chuan taksa tlanna han tih chuan thi ve tawh miah lova Lal Isua ngei pawn a lo sawi Tlang tur hian awm ta anih chu maw? Chumi Lal Isua nen kan inpawm chilh ah chuan an thi dawn tawh lo reng reng. A chhan chu Isua DNA a ni tawh dawn a maw? He kan cell zawng zawng thi ruih ruih ṭhina hi Lalpan a rawn siam ṭha tawh dawn a. Kan cell hi a chak tawh dawn a nih chu. Natna pawh an do chak dawn lutuk tawh maw? Siam thar lehna kan chak vek tawh dawn a nih chu. Kha kha thi ve tawh lohna ram a nih chu. Chung chu an tlang par ang a, chung ang a tlang te chuan he kum sang rorela i martar a thi tawh te, Sakawlh leh a lem chibai buk duh lova lo martar tak tak te kha an kai tho vang a ti. Pathian ai awhin an rawn din dawn avang khan Van ropui em. kai tho vang a ti tlat maw? Chu Isua ho rorelna kum sang rorel a ti ta a nih chu Setana pawh phuar a nih dawn a tih kha maw? Chuan chumi a lal Isuanin a inpawm chilna tak taka i tho chhuak tak tak tawh chuanin i Setana pawhin phuar thei dawn a ti tlat. Sual phuar theihna, Setana meuh phuar theihna pawh an nei dawn a ti. Chu chu min hre tlat a ni. A ropui dawn em em a, chu chu Lal Isua'n a lo kal chhan alawm maw? A nakah khan thisen a lo chhuak a, Israel te tlan chhuak leh turin ama ta te rawn zawng chhuak leh turin Israel hnam bo a rawn zawng alawm. A aiawh tur a lu lo hum him tu tur kha rawn zawng alawm maw? Chu chuan khawvelah hian Lalpa aiawh in hnan thawk leh dawn tlat alawm. Chu chu i thisen kha Israel tlan chhuah lehna tui kha zentel, zentel chhandamna tawh lo kal alawm maw? Chumi chu a Pathianin kha kha ni rawn i pek kawp a nia. Chu chu ka aiawh in kal chhuak tur leh i hnathawk tur chu he Israel hnam bo te hi ka thlang teu ni ti tlat mai nih chu. A ropui khawp mai kha kha a Pathianin min han pek kha a ni ta nih chu. Chuan i tlantu leh chhandamtu kha he kan hnam kan ram atang hian a mite hi an chhuak dawn a nih chu maw? Kha te kha min han hmuh tir a chuvang chuanin ni thum ramah thla leh ni thum kalah kan inthawi tawh dawn a nih chu ber mai na. Aw bawi ata kan chhuak anga sal ata kan chhuak anga Setana ram ri pelin kan kal tawh dawn tihna a nih chu. Pathian ram a ram chhungah a mite him takin a dah tawh anga ti chu ramri a rawn kham tawh chu aw Setana rawn kal thei tawh lo a nih chu. Khatah khan Lalpan a mite khung chho zel dawn a, a Lalpa mite tunah pawh a mi leh tur te pawh I kan inbuatsaih chho vang a, la kal zel tur pawh an awm ang. An rawn tlan chho zel dawn, Lalpan a ram chhungah a mite khung chho mial mial mai dawn a ni maw? Khang te kha Phawngpui tlangah Lalpan khang hun zawng zawng kha min han ti chho ta a nih chu. Tichuanin i Phawngpui tlang zel kha ka rawn i ti chho vang a. December ni sarih sang hi 13 ah khan Lalpan hun duk invui liam ang hun sarih kawng inhawng tur ni rawn ti ta a nih chu. Chuanin kan kal hma hianin i thu min pe tawh kan la kal mai theih lo a, motor te kan han be kual a, kan han ngaichang chho ve a khangah khanin i kal tur khan ka inbuatsaih ve a, midang thian te pawh khati khan ka han inpun khawm a. Chutah chuanin kan kal tur tih pawh hi ka la han hrilh lem lo a ni. Chutah chuanin a mak khawp mai a, khami hun kan hman tur kha sangau atang khianin I ka pi i kan kal hmasak pawn min rawn tawiawm ve tu te kha a lo a lo kal a ni awm a chu i kan thlen in te ah khan maw? Chu Pathian nizanah khanin thu min hriat tir tlat mai a, i hmana i thiante lo kal kha an lo kal leh dawn a, i hun ruk an vui liam anga hun sarih kawng an rawn hawng ang tih kha Min rawn hrilh tu an awm tlat mai a, min hrilh tu pawh hi mipa naupang kum sarih mi te hi a ni a tia. Chu chu a lo sawi a nih chu. Chuanin kan kal hma khan a lo hrilh daih Pathianin maw? Kei kha kan thlen in turah khan ka han phone a hei kan lo kal dawn a ka tia. E a ni chu hei a lo kal a, i ka pi kha a lo kal a chu chuan a rawn sawi a tin a rawn tia a nih chu maw? E a van mak em em ve ka tia a, ka lawm khawp mai nih chu. Chuanin kan han thleng chho ta, Phawngpui tlangah chuan kan han kal ta tichuan hun ruk an vui liamna tur khanin i thing min chhep tir a tikhan hal ral vek rawh min tia. Chuan ka han hal ral a, chuan chu min uah flag var i phun anga hi hun sarih kawng i hawng tur a ni tih kha min hrilh ta nih chu maw. Tah chuanin i khatia ka han kan han tih zawh hnu khan khan ti hian Lalpan mi rawn hmuh tir ta zanah khan kan han mu kha i thiang ka va hmu tawp mai ni. I tah chuanin Phawngpui tlang i cross kan phunna tlang te ah khanin ti hian ka mu ta nih chu. I ka mu ta tichuanin i Khatia kan mu kha Lalpan i let thawk rawh mi rawn ti a ni. Khatia a zang kha la i mu kha hun ruk a nia, ding lamah han let thawk rawh mi rawn ti a ni chu maw? Chuan ding lamah han kan let thawk kha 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 hun sari ni kha a ti a. Chuan khatia kan hawi tho kha van lam atang hianin i lehkha var nei mai hian ka hria a, chuan a rawn thlawk thla vang vang mai a, var sar mai hi nia. Chuan ka hmai bula rawn thlen kha chuan hei khawl Ang hi ni maiin ka hria a hei tian rawn chep thei ang chu maw kha kha a rawn thleng that a, ka hmaiah khan rawn chep bet ta a nih chu. Khan chep bet ta tlat mai tikhanin tho rawh ni tia, tho rawh a tih khan keimah a thawh chawp pawh ngai lo mi phih tho a ni. Chuanin mi mi rawn paih vir ta nawk nawk mai tikhanin mi chep bet tlat mai sian tikhan mi paih vir nawk nawk a tah chuanin ih A chang leh tikhan mi nem mu thul tikhan mi phih kual nasa ta khawp mai a, i kha kha Lalpan hun sarih a nih kha a tia nih chu. Chuanin chumi chu enge awmzia chuanin ka khan kha khawl khan control tlat ta, chu chu Pathianin nangmahni hian i thu ka rawn nei tawh dawn a, nangmahni thu in nung thei tawh dawn lo va, ka thu ang angin ka her kual tawh dawn cheu a ni. Nangmahni khan thu ka rawn nei fai vek tawh dawn a ti. I kan mihring duh dan pawh tel tawh lo, Pathian amah duh dan chiah a tun dinna ah khan min hruai lut tawh dawn a ni chu maw? Chuan chu chuan mi control ta kha kha chuan thu zawng zawng kha Lalpan rawn neih a tum a, a rawn thu fai vek tawh dawn a ni chu kan nun ah khan maw? Chu chu a thu fai vek na kha hun sarih ram chu a ni ti. Chu chu hun sarih chu pasarih chu Pathian number a ni ta. Pathian number Pathian thu in kan khat vek dawn tihna ang a ni mai pasarih chuan a inzir chu maw? Chuan Tah khan i kha kan hmuh tawp khan e khai i Lalpa a va ropui em i i rawn thu vek na hi lawm ka duh le ka tia tah chuan Lalpan khan i awmzia kha tikhan i rawn hrilhfiah chho ta chuan i tunah hianin i Pathianina keimahni ah hian lalna leh thuneihna hi chan a duh a nih chu. Lalna leh thuneihna hi a full a chan hi a duh tawh a nih chu maw? Keimahni nunah hian lal dang a tam lutuk a nih chu. Hun saria min hlan kaina tur chuan keimahni hian lalna a chan tir chan tir a ngai a nih chu maw? Tichuan heng hun ruk ram kan tih reng reng chu Setana chanpual a nia, paruk hi chu Setana ram a nia tiraw? Setana lam par a nia. Chu chu hun ruk chu enge kan vui liam a ngaihna chu? He kan mihringa sualna khakna, istikna, elrana, chapona kan tih zawng zawng te, mahni hmasialna te kan tih te, duhamna kan tih zawng zawng te heng hmeichhiat mipatna tenawm taka kan hman thin te, Pathian duh loh thil tinreng te hi kan vui liam a ngai tawh tunah hian. Kan nuna kan tundin a hun tawh lo, hun sarih Lalpan a herh hawng tawh a, hun sarih rama tawlh luh vat a ngai tawh tunah hian. Pathian duhdan kan tawlh loh, tulh luh vat loh chuan Pathian hremna kan tawk dawn tlat tawh a maw? A hlawm tawh lutuk. Chuvang chuanin hmanhmawh taka kan tlan luh hi a ngai tawh a nih chu. Chuvang chuan heng Pathian duh lo thil reng reng dawt sawi te maw heng thil tha lo kan tih zawng zawng te hi hun ruk ram a nih avangin kan vui liam a, kan inpaih vek hi a ngai tawh a nih chu. Chuan hun sarih ramah Lalpan min hlang kai ang. Hun ruk ram kha kan vui liam ngam a, Lalpa i ka duh dan ni lova Pathian duh dan chiah ka tun din a, dawt sawi duhna te, duhamna te maw khang ang te pawh kha a lo kal a nih pawhin e Lalpa duh dan hi ka tun din a ngai zawk a ni tih a, a duh lo zawng kha lo sawi duh loh, lo tih duh loh maw? Khang chakna sual a lo kal pawh lo tih duh loh, Lalpa tana lo inpek tlat a, a duh zawng lo tih chat chat kha hun sarih ram tur chu ni dawn a. Chuan chuan hun ruk ram kha kan vui liam loh chuan a pawi dawn lutuk tawh tun hunah hian maw? Lalpan a lawm thei tawh lo. Chuvang chuan Kan nun hi kan invui liam a ngai tawh a nih chu. Hring hlui hi vui liam a ngai. Vui liam chu enge kan tih chuanin mihring kan thi a, an vui tawh a, thlana an phum tawh chuanin an tawng tawh lo che tawh hlei nem tiraw. Chuvang chuan kan in vui liam chuan sual kha kan tawk tawh tun a lo, kan khawih tawh tun lo tihna a nih chu. Sual kha kan la tawk a, kan la khawih kan la khawih theih a nih chuan keimahni ah khan sual kha a lal zawk, tun dingin a awm zawk. Chu chu hun ruk ram chu kan ni tawp mai a ni. Aw. Chu hun ruk ramah chuan tunah hian kan la cheng nasa lutuk. Aw, cheng nasa lutuk. Cheng nasa lutuk chu vang chuan. Keimahni ah Pathian a lal lo. Pathian aiin kan mihring kan indah lal. Aw, kha kha. Chuvang chuanin Kan invui liam vat vat a ngai tunah hian. Tah chuan hun sarih kawng a hawng tawh sia, hun sarih kawng ah hian kan tlan luh vat a ngai a. Tah chuan tu hun sarih chu Pathian duh dan zawng zawng kan nunin a kan dai dik chhoh a ngai tawh a ni chu maw? Pathian lal ber tawh zel na tur kha kan nunah engkim ah. Pathian lal ber tawh na kha a ni tawp mai a ni. Tunah i keimahni ah zu zu ah teh khin tai la chu raw. Zu chakna kha lo thawk ta a ni. Zu in tih ah hi chuan an taksa ten an rawn mamawh rawn chak lutuk tawh mahse e Lalpa ning avangin ka chak avang pawn ka thi mai ang. Lalpa duh dan zawk hi ka tun din a ngai ni tiin ama tisa chakna pawh kha lo hneh zel tuma Pathian dawr chunga i kha zu chakna kha a lo hneh zel chuan i ha hun sarih khan ha hun sarih ramah khan a tawlhna turin Lalpa tan a inpe tihna a lo ni ta a nih chu maw? Pathian duh dan tawk kha a nunin a tum ding tihna a lo ni ta. Ta chuan tah chuan Lalpa tan khan a va inpek chuan Lalpan hun sarih ramah han min luhpui dawn ta a ni maw? Chuti keimahni hian i kan inpek hmasak a ngai tlat. Lalpan a mai mai min hlang dawn nge a lo nia? Keimahni kan Lalpan min hlan theihna turin keimahni kha kan inpek a ngai nih chu. Chuvang chuan Lalpa hian sual kha a ngai thei tawh lo kan nun a ni hi maw? Chuvang chuan mahni invei tlawk tlawk a mahni hi in fight tak tak a ngai nia tun hunah hian. He kan hun ruk sual a hi, hun ruk ram a hi. Aw, fight a ngai maw? Tah chuan he hun sarih ram chu Lalpan chu mi rawn entir danah chuan chu lehkha varin ka hmai cheh tlatna chu hun sarih mi kha ti tlat, mi control tlat, awm rawh, tho rawh, mi puai vir mawp mawp mai maw, mi phih chho lawp lawp mai, chu chu hun sarih ram a lo ni ta. Chu chu awmzia chuan kan nunah khan Lalpa a thu ber tawh tihna a ni ta a ni. Lalpa chu a thu ber a, a duh dan danin min kuai her ta a, Lalpa chuan kan chungah lalna leh thuneihna a rawn chang ta tihna ang a lo ni ta a nih chu maw? Tichuan, chu chu i Lalpa tan hian kan inpek phal a ngai tawh a nih chu tun hunah hian. Chuan i Lalpan entir nan pakhat ka rawn sawi leng a, i Lalpa lalna tur chuan enge i thu mi rawn pe ta a ni. I Kan taksa tana hrisel lo tur thil te hi Lalpan a ngaimawh tawh a ni tun hunah hian maw? Chuan heng zuk leh hmuam te heng te hi in thawk tur a ni tawh lo reng a, in taksa kha tlan tur a nih kha ti hrisel tawh rawh u ti ta a ni. Chuan Lalpan i ei tur a ni lo, engmah i zuk leh hmuam i khawih tur a ni lo. Chuan Coca Cola pawh i in tur a ni lo, heng cold drinks te hi in miah suh min ti nih chu. Aw chuan i a hrisel lo a ti vek khang kha. Chuan pa reng reng hi a hrisel lo va, heng hi i ei tawh tur ni lo. A rawn ti ta a ni maw? Tah chuan sa reng reng kha a phal ta lo a, ka ka chuan hei kum 20 chuang fe sai ka ei tawh lo nih chu. Aw in in taksa tan a tha lo, Lalpan a hrisel lo a ti tlat. Tlang thianghlim nunah in lut tur a ni min tih vang khan ka lo ei ta lo a nih chu maw? Chuan ka chak em em a, Lalpan ei su tia ei a phal si lo a, ka chak lutuk. Chuan vawi khat phei chu ka ei chak lutuk kha ui chaw ka siam a ha, ka hnim ngawih ngawih a nih chu maw? Ka chak dan chu pui tak a ni. Mahse ka ei ngam lo, Lalpan ti su ti lawm ka ti a. Chu chu awmzia chuan Pathian thu kha kan dah lal ber kan nunah a ngai tihna a nih chu. Aw, tah chuan tha lo a tih chu kan paih ngam a ngai maw? Chu chu Lalpa kan dah lal dan a nih chu. Pathian thu a nih chuan kan dah pawimawh ber tur a ni. Kan nunah hian Lalpa hi a pawimawh ber tur a ni tawp mai a ni. Keimahni hi kan pawimawh tur a ni lo. Keimahni duh dana kan nun chuan maw kan sual nghal a ni tawp. Chuvang chuan Lalpa duh danin kan nun a ngai. Lalpa duh dana kan nun theihna tur chuan Tawngtai leh Pathian auh te hi kan hna tur a ni. Lalpa enge ka tih tur eng angin nge ka awm dawn ka tih loh tur min hrilh rawh maw? Chu Pathian ah kha ka intuk luh ngai a chu chu hun sarih rama kan luh dan tur a ni ta nih chu. Tah chuan chuta Lalpan a thu ang anga tlana ke pena Mahni pawh invui liam ngam a, tlana inpe tak tak te chu hun sarih ramah a rawn hlangkai dawn ta nih chu maw? Chu hun sarih a hlangkaiah chuan Lalpa a thu ber tawh dawn tihna nih chu kan nunah khan. Aw, tichuan awm rawh a tih leh a kal anga, a tih loh dana a kalh dawn chu a rawn thih lawk mai dawn chu Pathian thu berna ah kan lut daih dawn nih chu hun sarih ram chu. A ropui dawn lutuk a nih chu maw? Chuvang chuanin thil tha lo pawh kha lo tih. Tih tur kha eng emaw i hriat thiam chiah loh te pawh a lo awm ta, E Lalpan kha chu i ti lo tur a ni, a rawn ti chat chat mai ang. Chuvang chuan Lalpan tunah hian a mi tih hun sarih ramah min hlan kai a duh tawh a. Pathian lal ber a duh tawh a, thuneihna a nei duh tawh a. Kan thu ve a awm dawn lo, Lalpa thu vek dawn maw? Chu chu a ni. Aw, chumi hun sarih a han inhlangkai tur meuh chuan tuna kan mihring nun hian keimah nun ngei pawn ka ngaihtuah a, i rawn sawi zawng zawng kha maw? A har tih tur tam tak te pawh a awm a, a van har dawn em ka lo ti rilru a nih chu. Keimahni ah khan kan duh dan kha paih char char a ngai dawn a, Pathian thu zel zawk keimahni a kan tun din zel kha a ngai dawn si a, thil ho te kan ngaihah pawh tiraw ui. E khai room tlawk tlawk na tur pawh a tam alawm. He mihring ina a duh ve zawng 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 kha tlan cham ngai tak mai ni. Duh zawng kan ngah si tiraw. Aw kha kha a ni tak mai a. Chu chu mahse a ngai si a ni chu. Hun ruk vui kan tur a thihna te chu na alawm tiraw. Aw sun kha a ngai alawm he mihring hi sun ral a ngai alawm. Chu chuan kan bum tlawk tlawk ang mahse he hun sarih kan inhlan kaiah chuan maw Pathian kha thu tawh lutuk a, keimahni kha kan thu ve tawh lo va, Lalpa chiah khan lalna chang tawh hahdam daih tawh, hahdam thlak lutuk tawh zawk a nih chu. Aw, aw kan buaina zawng zawng kha Aw, a ral ve tawh dawn a ni chu zawk a na maw? Chuan kha kha i Lalpan min han entir ta a, i ngaihdan kha rawl thiang tawh lo nih chu maw? Hun sarih ramah chuan Lalpan a ngaihdan te in ti khan min hrual ang. Chuan khami hun sarih a hlan kai tawh ho a kha hun riatah a tawlh luhpui leh dawn ta nih chu. Chu hun riat chu i ni riat ni ser tan a ti bawk ta. Hun riat han tih khan riat ni ser tan a rawn ni leh bawk dawn ta maw? Chuan ni riat ni ser tanah chuanin i Lalisua te, Abrahama te kan tih te leh Josua te ram luah tur te pawh kha Khalera nautiang ho kha sera tam tak vek a nih kha maw? Chuti ang chuanin tunah hian Lalpan serh tanna an inluhpui dawn a nih chu. Ni riat ni serh tan an inluhpui dawn tihna a nih chu. Chu chu ni riat ni serh tan chuan eng nge a kawh tih chuanin ni riat hi ni serh tan chu kha i Joshua te pawh ram an luah theihna turin serh a tan sak vek kha ni riat ni vek a nih kha maw? I ram luah tur te serh a tan sak. Chuvang chuan Lalpan kan hmaah hian Krista Lalram lo thleng tur a awm a. Krista Lalram a lo thleng dawn a, chu chu kan ram ngei hi Lalpan Krista Lalram tur atan a ruat tlat a ni. He leilung pawh hi a ruat tlat. Chuvang chuan kan hei midang te pawn an lo sawi Zoram thar te an han ti a ni tih thin hi Zion kan lalna hmasa kan ti a kha maw? Kha ram kha Lalpan mi hmuh tir vek a nih chu. Kha kha a lo inhawng dawn tlat mai a ni. Kha kha chu ni dangah kan la thlur zawk ang a maw? Ram thar tur kha chu tunah chuanin thil dangah kan pakai rih tlat sia. Chu chu chuan chu i Lalpa ram va luah tur tin i he ram leilung hi kan luah dawn a, ram thar Eden thar a inhawng dawn ta a. Chuan he keimahni hi Pathian Lalram chu keimahniah hian a ding hmasa dawn tlat mai ni. Amen. Pathian Lalram chu hetah Krista leh Lalram lo thleng tur chu a ram chu kan va luah tur chu awm ngei mai. Mahse chu mi luahtu tur te chu keimahni hian a Lalram a din hmasak a ngai tlat. Amen. Chu chu dik lutuk. Aw hlaah te pawh khanin Krista ram lan hmain kan lal chu lang tur a ni tih a ti ta. Ram lan hmain kan lal hetah a lo lang hmasa dawn maw? Chungte chu hla ah lo sawi tlat a nih chu. Ram nghaktuten ram an luah lo vang a, Lalpa nghaktuten ram an luah ang a ti daih a nih chu. Chuvang chuan Lalpa nghaktute hetlaiah a lo thlen ina te kha maw? A lal ram a rawn dinna te khan Krista Lalram he leilung hi an va luah chauh dawn nih chu. Chumi hma chuan min buatsaih peih fel vek a ngai. Chuvang chuan kha ram luahtu tur kan nih avangin ni riat ni serh tan kan ngai tlat a nih chu. Chu ni riat ni a serh tan chu eng nge kan tih chuan serh tan awmzia chu hei kan pianpui mihring hlui tak kan mihring chak lutuk a hi. Mihring sual chak em em a hi maw? Chu Lalpa hianin kan pianpui chakna kan khel rui a rawn hmet fel anga a tan chhum dawn tihna ang kha ni mai. Awmzia chuan chuan tisa keimahni mihring tih bo Hlih thlak tih bo tih te pawh khan a sawi theih bawk a. Chuan ni riat nia sual leh a hnathawh zawng zawng tih tawp hi Pathian thil tum a ni. A ti tawp mai. Ni riat ni ah kan lut dawn a, sual leh keimahni a hnathawh zawng zawng hi a ti tawp vek dawn tihna ang a ni ta nih chu. A chhan chu kha kan mihring hlui ze chhe lutuk i chik duh am el midang ngei thei lo nun te aw kan rawngbawlpui te pawh ngei thei si miah lo nun a Pathian min pek ve lo kha zia zawng zawng ah kha min chin ral raih hi a tum chu a lo ni tih kha a chiang hle mai sawi atangin. Aw kha kha Lal Isua lo kal chhan pawh Diabola hnate Hnathawh zawng zawng tih boral hi mihring fapa la kal chhan a ni ti kher alawm. Maw? Keimahni Diabola hnathawh zawng zawng min tih boral sak hi Lal Isua lo kal chhan a ni tawp. Chu chu a ni. Tlanna hna a rawn thawk alawm maw? He taksa tlanna hi Lal Isua lo kal chhan lehna chu a ni ber zawk. Taksa tlanna hi a rawn kal chhan ber. Khami zarah Zentel kawng hi a hawng chauh zawk maw? Kha Israel tlanna leh i tui thisen Zentel chu chhandamna ka tih kha a lo ni ta a. Chuanin chu ni riat nia chuan Lalpan kan sual zawng zawng hi a ti tawp dawn tihna a ni chu. Sual leh a hnathawh zawng zawng a ti tawp hi ni riat ni serh tan chuan a rawn kawk ta. Hun riatna tiin a sawi theih bawk a nih chu maw? Hun riatna in a keng dawn a nih chu, serh tanna kan lut dawn. Chuan kan sual kha Lalpan a tan hmawk dawn tih te pawh khan han sawi ta ila. Chuan i sual keimahni awm kha a ti chak dawn tih te pawh khan han sawi bik ta maw? Chuan ni riat ni chu chatuan ram a entir avangin hun riatna chuan chatuan ram a entir a. I chumi a hun riatna ni riat ni a chertana a lut tawh te, ni hun riatna a tawrh luhpui tawh te chu an thi tawh dawn lo reng reng. Chuan taksa tlanna a nih chu. Chatuan ram chatuan in chuan he kum sang rorel ah kai tho tu tur an ni maw? Chuan chutah chuan a lo tho leh te nen chuan an tlang parh dawn a ni tawp mai ni. Chatuan ram pawh tlang tawp dawn. Chu chu Lalpan ni entir tlat mai nih chu. Chutah chuan maw ropui ka tih chu taksa tlanna chungchang te pawh hmanah tute nge hlain an lo phuah chhuak tawh ta taksa tlan nan a par kan tlan e tih an lo tih kha maw i mak e ka ti i hei lo kal hmasa tawh hi lo hmuh tir tawh ti mai ang hla thu hmang pawn an lo hmuh a lo pui tir vek Pathian hian maw lo kal hmasa tawh te kan zawl nei te an hlu sin Kan ram hi e Pathian hianin min hmangaih em a maw? A hlu lutuk. Chuvang chuanin he ni riat ni ah ni riat ni hun riat ah ni riat ni set tan ah he hun saria a hlan kai tawh kha an lut dawn ta ni chu maw? Chuan an Jakob-a ang khanin an khel ruh an chakna zawng zawng a tih pelh sawlh sakna kha a lo thleng dawn a nih chu. Chuan tin he hun riatna hi ni riat ni serh tan hi kha ka sawi fiah tawh ang khan keimahnia sual hnathawh zawng tih tawp leh Keimahni a sual min tih chah tak anga Pathian ram chhungah, a lal ram chhungah Pathian lalna nen ama hoin rorelna hi kan khawih dawn a nih chu maw? Chu chu a rawn entir ta chuan hemi thuthlung hlui ah hianin Bible hi mi rawn pe thliah thliah ta a, hei hi i i number hi a lo rem vek tho mai a, hemi thuthlung hlui ah pawh hian kha kha Lalpa mi rawn pek hi ka rawn chhiar ve leh lawk ang e aw. Ezekiel a bung 43 chang 25 hi. Tin, chung mi te an tling tlak zawh chuan ni riat ni atangin puithiam ten halral thil hlan inthawina te leh remna inthawina te maicham ah an hlan ang a, ka lo pawm ang che u tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Tih te hi a lo dah a ni. Chu chu thuthlung hlui hun laiah pawh khanin number pariat hi a awmze nei deuhin a lo dah anih chu maw? Pathian hian number a lo rem vek mak khawp asin Bible en hian maw? Chuanin i chu Pathianin a lo pawm vek theihna tur chuan ni riat ni a ti kher kher zel anih chu. Chu chuan khan ni riat ni ser kan chu ka sawi tawh ang khanin kha i Lal Isua a lo kal a kawngah kan inpawm ka tih ang khan amah Lalpa nena kan inneihna tak tak inpum khatna tak tak sual min rawn tih chah a ni riat ni serh tana min luhpuina kha a lo ni ta nih chu maw? Chuan ni riat ni atangin a ti kher kher a, a lo pawm ni tur kha ni riat ni a ti kher kher. Chuvang chuan Lalpan min pawm dawn a nih chu. Chuan Hetah kan sualna leh kan atna zawng zawng pawh hi a ngaidam vek ang a, chuan i keimahniah hian i Lal Lalpan a thlarau thianghlim a tih thianghlimna maw kan thisen thleng hian min thlak sak vek dawn tih hi min hmuh tir a nih chu. Ka ropui teh lul e. Chuan ropui ka ti lutuk chuanin Lalpan hi entir ta maw khawl lianpui hi an rawn bun a ta chuan ding rawh le tia. Chuan ka ding ta ka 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 nghawng ka awmah hianin i khawl kha rawn rawlh ta ruk ruk mai nih chu. Tah chuan ka rawn ta zuk in en ta Lalpan min hrilh danah chuan maw i Israel hnam bo Ephraim thlai mi ti tlat mai. Tah chuan hemi i ka nghawng a chin hnuai lamah Ephraim chi a lo nia. Chuanin Khami ka awm chin chung lam kha sual thisen kha ka lo kai tlat bawk sia. Chu chu Lalpan hemi sual thisen in kai ve na zawng zawng hi ka hip chhuak anga chuan ka chi hlangin in awm tawh anga ti tlat. Aw Pathian chi kha a nih chu Lalpan a tum a chu maw a chi kha kei dah dawn a nih chu. Chuan A rawn hip ta pawp pawp mai a, ka hrawkah khan rawn rawlh ta pawp pawp mai chuan an hip chhuak a, khami thisen sual thisen kha rawn hip chhuak vek a, chuan ka taksa kha Lal Isua'n a thisen khan a rawn luah ta vek a nih chu. Amen. Chumi chu a nih tawh dawn avangin Lalpan min pawm dawn, Lalpan ka inpawm khat dawn maw? Kan thisen a inṭawm tawh dawn alawm. Kha kha Ah chuan i chu sual tih chahna ni riat ni ter kan chu ni ta nih chu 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 maw? Tah chuan hemi ni riat ni ah pawh hian a lo pawm ni ah a lo dah tlat a. Chuan pakhat leh ka rawn chhiar Leviticus bungkua chang khatah hian ni riat ni ah chuan sual thawi nan kel pahar ral thil hlan rawn kai ula vawiinah hian in hnenah Lalpa a lo lang dawn e. A ti leh tlat. Chu ni riat ni a ti leh kher a nih chu maw? Lalpa a va inlanna ni kha ni riat ni a ni ta. Chuan in hnenah Lalpa a lo lang dawn a, Mosia chuan Lalpa ropuina chu in zingah a lo lang ang a ti a. I sual i thawina leh remna thil hlan chu an hlan an hlan zawhin a lo chhuak a, Lalpa ropuina chu mi zawng zawng chungah a lo lang a, Lalpa hma atang chuan mei a lo chhuak a, Hardal thil hlan chu a kang fai ta a, mipui zawng zawngin an hmuh chuan an au dur dur a ti ta a nih chu. Chu Lalpa hma atang chuan mei a lo chhuah Hardal thil hlan chu a kang ral vek a ti ta a nih chu. Maw? Chuan Lalpa tana inhal ral tak tak te nen chuan Lalpa chuan kan sual hi mei angin a rawn hal ral vek dawn. Chuan mipui te chu an au dur dur ti ta a nih chu maw? Chuan ni riat nia khan Lalpa kha a lo kal dawn, a lo lang dawn a ti a tichuan a lo lang a ti ta a nih chu maw? Khang te kha ni riat ni a lo ti ve chiah chiah a nih chu. Tichuan khang te kha Lalpana Bible hun hmasa tawh thuthlung hnuiah pawh khan a lo rem dik ve thap thap a nih chu. A lo inlanna ni te pawh kha a lo ni zel a nih chu maw? Khang kha Bible mi rawn pe chuanin i Luka bung 12 chang 36 hi i hemi ni riat ni hun riatna ina a ken tur ka rawn ka rawn chhiar leh zawk ang a. Inneihna ruai theh zo a lo haw hunah An pu in kawngkhar a rawn kik ve leh a, lo hawn nghal vat tur a, ama mi te an inring reng thin angin awm rawh u ka rawn ti ni maw? An pu lo hawngin amah lo nghak rengtu chhiahhlawh a rawn hmuh a te chu an ni hlawh ang ti tak zetin ka hrilh a che u, ani chu a inpeih thuai ang a, Anni chu chawkil turin thutna a rem sak ang a, an ei tur a siam sak ang. A rawn ti kher a nih chu. Hei hi Lalpan he hun riatnaah hian he thu hi inchungah a lo thleng dawn a ti tlat mai a. Pawimawh lutuk a nih chu maw? Chu chu Lalpa a lo kal a, kawng a rawn hik vel e lo hawn nghal vat turin i ama mite an inring reng thin angin awm rawh u a ti nih chu maw? Chu Lalpan kawng a rawn kik dawn tawh si a, lo lu tum tawh sia. Lalpa rawn thlen a tum tawh sia kan taksa ah hian maw? A aiawh tun min dah chhuah tum tawh sia. Chumi a rawn kik vel a lo hawn tur khan kan lo inrin a ngai tawh a nih chu tunah hian. Chuan an pu lo hawngin amah lo nghak rengtu chhiahhlawh a rawn hmuh chu an eng a thawl ang a tia. Tunah hian enge kan nghah ber? A then hi chuanin i thim lo thleng tur te kan tia kan nghak hlel ang reng viau a nih chu. Chu heta kan nun Lalpa lo thlen theihna tura lo inbuatsaih lam pangai mahin he ram lo lang tur te kan thlir a, thim te pawh a niang chu kha kha kan nghak hlel ang khan kan awm thin a nih chu maw? He ram lo lang tur te pawh kan va nghak hlel em em aw, lo inhawng tawh se te kan tia. Mahse Lalpa keimahnia a lo thlenna tur zawk lo inbuatsaihna lama kha kan ngaihthah thin a nih chu. Keimahni nun kha. A hmasa ber tur zawk a nia. Aw, hei a pawimawh ber a nia. Chuan a dangte chu a rawn thlen hun hunah thleng mai ang maw? Tih Lalpa hrilh a tih tur hun hunah chu a rawn thleng mai dawn a. A lo thlen pawh a kan pal tlang theihna tur zawk a kha kan nuna hi kan in fight a ngai tunah hian maw? Aw, pawimawh lutuk kha kha. Chuan hetah hei engtin nge rawn tih? An pu lo hawngin amah lo nghak rengtu chhiahhlawh a rawn hmuh chu an eng a thawl ang, an ni hlawh ang a rawn ti tawp mai nih chu. Chu chu Lalpa nghaktu ni a ngai nih chu maw? A dik chiah. Hetah hian Lal anga a lo luh theih nan Lalpa nghaktu kan ni a ngai. Lalpa ka nunah lal ber rawh tih a Lalpa lal tir ber turin kan nun hi kan buatsaih hmasak a ngai a nih hi. A lalna kan nih loh chuan e he thim lo thlen tur pawh kan paltlang dawn chuang hleinem. Theih loh. Aw, ram pawh kha va nghak lem viau thin mai la, kan thleng thei dawn chuang hlei ni maw? Nghak chuan hetah han lal a lang hmasa ta ngai ni chu. Chuvang chuan amah lo nghak ngawih ngawih Lalpa lo thlahlel tu, lo nghak ngawih ngawih tu kan nih a ngai nih chu. Lalpa thlahlel tu kan nih a ngai maw? Lalpa hi kan thlahlel em aw ka nun hian ui thil dang te hi khawvel thil ka thlahlel zawk em le tih te hi han in en ta ila kan in hre vekin ka ring a nih chu. Chuvang chuan aw Lalpa, keimah hian Thlarau Thiangin lo thleng rawh, min silfai rawh ti khawpa Lalpa lo nghak ngawih ngawih tu, lo thlahlel tu kan nih a ngai nih chu maw? Chuvang chuan an pu lo hawngin amah lo nghak reng tu chhiahhlawh a rawn hmuh te chu an ni hlawh ang a ti. Chu mi lo amah lo nghak hmel em em a lo thlir tu te chu an ni hlawh hun a lo thleng dawn ni hian. An van ni hlawh dawn em maw? Tichuan ti tak chu chutin ka hrilh a che u. A inpeih thuai anga an ni chu chawkilin a thut tir anga thutna a rem sak anga an ei tur a siam sak ang a rawn ti a ni. Hei hi a ropui ka ti lutuk. Chu chu Lalpan tunah chuan hei a a hmangaihna in min hruai dawn a nih chu maw? Hmangaihna min pe chhuak dawn a nih chu. Chu chu enge kan fate pawh an nausen lai te, kum hnih, kum khat te an nih lai chuanin kaihhruai la ngai a chaw te pek an ngai a, an thut te na te remsak an ngai a, chaw te pek an ngai a. Tiraw? Khatiang chiah khan i an thutna a remsak anga a rawn tih ah hian i naute te pawh kan enkawl a kan hmangaih em em ang hian Lalpan hmangaih leh dual takin he ni riat ni hun riat a tawlh lut tawh te hi chu hmangaihna in a rawn enkawl dawn a nih chu. Ropui dawn lutuk maw? Chuan hei naupang pawh chaw kan ei tir a, an chaw kan siam sak sak a, chaw pawh an siam ngai hleinem tiraw tikhan thutna kan rem ta pawh teh tan thu rawh a ti an ei tur an ngen ang ang pawh kan pe thin. Chiang chiah khan Lalpan min rawn enkawl dawn tihna a nih chu. Min vuak pawp pawp ang chi kha awm tawh dawn lo maw? Min thunun pawp pawp ang chi pawh awm dawn tawh lo. Chuan tah khanin i kha naupang hmeichhe naupang te khanin a a ka pa i chu chu min pe rawh chu chu min lei sak rawh naute lem emaw a motor emaw min lei sak rawh an lo tih chuan a nu leh a pa chuan i he lo in lei sak mai ang an lei sak mai thin. Chu chu a entir na ni ta nih chu. Chuvang chuan Lalpa hnenah chuan mamawh apiang Lalpa chu chu ka duh mang e, chu chu min pe rawh aw, min chu chu ka mamawh a ni. Kan ti ang ang kha Lalpan min pek a phal tawh dawn a nih chu. Aw, kan dil apiang kha min pek a phal dawn. A thu awih tak chuan tiraw. Aw, Aw, chu ni riat ni a lut tawh, ni sarih leh hun sarih leh hun riat chu la hrang a nih chu maw? Hun sarihah kha chuan hei min la control pawp pawp dawn nih chu, lalna kha rawn chang a, ka duh dan la duh dain min kuai her char char anga chuan ni riat ni ser tana a tawn luhpui tawh kha chu hmangaih deuhin a enkawl dawn tawh, a vaw tawh dawn lo, a rawn a zuk control a her pawp pawp ve tawh dawn lo tihna a nih chu, a tawlh tir dawn a nih chu maw? Chuan chu Thutna a rem tak anga an ei tur a siam sak a. Ei tur siam sak tu te chu i nu leh pa te kan an ni ta a, fa te chu an duh dun lam alawm. Bazar ah thil to deuh pawh va ngen se an nu leh pa an lei sak loh an hlau alawm tiraw. Ti nu leh pa te chuanin an fa te an ti thei lutuk ang, an hriawm lutuk ang tiin zirna ni sen sum leh pai neih zawng zawng te pawn zirna te pawh an tih tir thin alawm an fa te an hmangaih avang ang maw an ve thei anga an tih awm ang tih an hmu khati ang chiah khan mihring te kan in enkawl ang chiah hi ni mai Pathianin min enkawl tawh dawn tah chuan maw hun riatna chuan min enkawl dan tur ni tawh ni chu a ropui asin aw hei hi maw aw tah chuanin kan ei tur te min siam tak anga. Chuan ama hovin kan awm tawh dawn a nih chu. Chuan helai hianin dik takin ka hrilh a che u, a nei zawng zawng chungah hotu ah a siam ngei ang an ti leh a nih chu. A van hlawkpui em chu raw. A nei zawng zawng chungah hotu ah a siam ngei ang a rawn ti leh a ni. Hei hi pui ka ti lutuk maw? Enge a neih zawng zawng chu kan tih chuan Lalisua khan ka pa ropuina min pek zawng zawng kha an hnenah ka pe ta a ti tak mai chu. Chu chu Lalisua min rawn hlan chhawn dawn a ni chu tunah hian. Pa in a ropuina a pek zawng zawng kha kan hnenah min hlan chhawn a tum. Chuan a neih zawng zawng chu eng kan tih chuan Lalisua lo kal lai nge thawh Mithi te kai tho va, Lazara pawh a kai tho va. Ngaw zeng te a ti dam a, ramhuai te hnawt chhuak a. Tlanna hna a thawk a, chhandamna hna a rawn thawk a. Chung zawng zawng a neih zawng zawng chu chungah chuan hotu tehkhin nan hei i England lal a lo awm a, lal chu a lo boral a khan a fa ten i a lalna zawng zawng a ro zawng zawng a rawn khawm ang kha ni mai maw? Khatiang kha a inhlan khawm ang khan keini pawh Chu a neih zawng zawng chungah hotu ah min dah dawn a nih chu. A neih zawng zawng kha min hlan chhawng dawn tihna a nih chu. Chu chu he ni hian ni serh tanah hian hun riatna hian kan hlawh chhuak dawn a nih chu maw? Chungte chu min han pet chho ta a. Chuan nachina ka rawn sawi cross kha ni mi pali kal peng ka tih kha ka rawn pakai leh lawk ang a maw? Kha ka pawimawh ka ti lutuk a. Ih khami kan ka hmuh ah khanin ih an peng kha pawi ka ti lutuk a hei ih thuthlung ramah te pawh hian a ni vek ang a ih cross kal tlang lo chuan thaw lehna ram a theih loh avangin cross kal tlang a ngai a cross ah khan chawlhna a awm khami Lalitua cross kan va tlan thleng ngei ngei kha a ngai a nih chu chuan ani an peng a te khan thui tak Pathian thu khel a buaipui siin thui tak kal a a mahni inseng pawh lo tlan ve tawh tam tak te kan awm ti a khatah khan cross cross thleng lovin an peng daih kha ka hmu tlat mai nih chu hei hi pawi ka ti a ni maw a pawi tak a nih chu hemi cross kal tlanga heta thawh lehna rama pakai tur chuan Kalvari tlang kan tlan a ngai a i ama i kan sual te a ngaihdamna te a pawimawh em chu lo chuan Lalpa hnen kan thleng dawn lo hrim hrim a nih chu. Khani lam lo zawnga i kan tlan thin hi pawi ka ti lutuk a nih chu maw. Chu chu Lal Isua a pawimawh zia hi kan hriat a ngai nih chu. Min tlanna ropui lutuk leh kan tana thisen a leih buakna lamah hian kan tlan luh Ngei ngei a ngai tunah hian tam takah chuan i Isua dah pawimawh lohna teh pawh a tam tawh a nih chu. Khak kha kei chuan pawi ka ti hei hi maw. Khami cross kal vawi tlan thleng lo thui tak Pathian thu buaipui si a peng ta awm kha pawi ka ti nih chu. Kha kha tam tak an awm tih ka hria tunah hian Lalpan min hrilh tlat. Cross thleng lo chu cross an kal hel daih a nih chu maw kha kha kan tam lutuk chu chu i mahse Lalpan min siam rem chho zel turah ka ngai a nih chu maw chuanin hemi i hun riatna hun sarih kan tihah pawh hianin i Lalpan i vawikhat kha he hun sarih min hlan kai dawn hian a mite min hlan kai dawn hian maw ka taksa hianin i zanah hian ka mu thei miah lo a number pasarih hi tlaivar thakin ka taksa rawn ziak a nih chu maw ziak ti ila hei pasarih hian tikhan ka lu tang te thleng hian tian a rawn khuh tlat a nih chu khan ka tlaivar pui thak a chuanin Manipur a kan zin khianin Manipur ah khian i number pariat hian ka lu tang te leh thleng pariat hi rawn ziak leh bawk a kha ka tho thei ngai miah lo a tiang a rawn ziah chuan maw tiang te khan Form thin a nih chu. I a khang te kha Pathian ina a min lo pek leh kan ram te hun hun ruk vui liam a, hun sarih kawng kawng a i hi hun riatna tawlh lut turin Lalpan hun riatna pawh kha thawngpui tangah tho hian min hawn tir tawh tho a nih chu. Chu thil riat nei hawng tur a ni tih pawh kha min lo pe tawh tho a nih chu maw. Chung zawng zawng chu Lalpan tunah a rawn hawng vek tawh a. I a lut thei thei te tan chuan kawngka a hawng tawh a, kan lut chho zel tawh dawn. A lut thei hmasa apiang hi mi van nei tur a ni tawp mai. Lalpan i nasa takin Mizoramah hian hna rawn thawk tho ang a, chu chu beiseiin thlir ila chuan mahni tun hunah chuan kan ni kan nuna duh Lalpa duh loh zawng paih char char a, mah mite pawh va buaipui tih ngai lo, mahni hi inzei phawt, mahni inbuaipui phawt ngai maw tah chuan I Lalpa a ding chhuak dawn. Chu chu Pathianin a aw min rawn hriat tir chu a ni ta nih chu. A ropui hle mai a, hun tha deuh maiin min han hmu leh thei a. Chu taksa tlatna a lut tur chuan i hei Pi Chhantei sawi ang khan i vawiin ni zelah kan nun kan intih thianghlim a, he mihring nun, he mihring duhzawng chin ral zelna, Pathian lal zel zawkna kha a pawimawh zia kha a lang chiangin ka hria a. I thu rawn sawi zawng zawngah khan a lo tawng ve te kha ka chak thei lutuk a, amaherawh chu min rawn khak deuh tawh a maw? Khang vang khan i i rawn sawi zarah khan ka lo fiah ve thin sia, hei ka nuna a fiah ka lo sawi ve kha ka chak thin a nih chu maw? Ni e, tuna i rawn sawiah khan hun sarih hun ruk atang ma Hun sarih, hun riat kha nun chho a, tlu lut tur chuan tia ka mihring ka lo inngaihtuah danah chuan a har dawn bangin ka ti. Mahse vawiin ni zelah hian Lalpa keimah a lal zelnaah khan ka kalsan zelnaah khan Lalpa pawh a lawm ang a ka ti nih chu. Ih vawiin nia ka thil chak deuh ka tih loh khan Lalpa pawh a lawm ang a keimah pawh ka lawm zel ang a. Tah chuan Enge Lalpa kha ka nunah lo lal zel dawn tihna a ni tiraw? Khatiang te Aw, ni zel dawn a har a har tura kan ngaih kha maw? Lalpa nen chuan engkim ti thei ni tia min pui zel dawn alawm. Ama thlarau thiangin khan min pui zel dawn a, har kan ti deuh deuh te hi har kan ti dawn lo. Chu pakhat ka rawn sawi leh zawk ang a tiraw? Hun a lo tiraw? Chu pakhat ka rawn sawi leh zauh ang a, thinlung nat tawk kha ka nei a ni chu maw? Chu min tina tu pakhat a awm a, chu chu mihring chuan ngaihdam a har lutuk a ni chu. Ka ngaidam thei miah lo ang ka mihring mihring te chu sual a ni tlat a, maw? Lalpan ama nun min pek loh chuan mihring hi chu sual a ni tawp engmah kan ni lo. Chu chu a nih avangin keimah kha chuan ka ngaidam thei pawh a ni lo. Mahse, khami kha Ka va khing let thei tawh si lo a, ka ri ka tih let chuan Pathian thu awilo ka ni dawn sia, chu chu i ka tawngtai ta ngat ngat mai a ni chu tak chungin Lalpa i he ka thinlung hi ka duh lo, paih rawh paih rawh ka tia chuan keimah hi ka awm hi ka khawih a, i Lal Isua kha chuanin sual Setana rilru hi chhuak rawh chhuak rawh ka tia a thu te kan pe kan hau ta nih chu maw chuan he thinlung hi ngaidam tu tur zawk a nih hi ngati nge i huat ve chhuak rawh Isua hmingin thu ka pe che te ka intia tikhanin ka bei ta chu a mak khawp asin Lalpan min pui a Lalpa nen chuan tih theih loh pakhat mah awm lo. Pathian thil pui chuan awlsam te kan ti dawn Pathian thu pek chu khilh si lo tia lawm chuan tah chuan theih miah lo tur kha min theih tir thei alawm Pathian in maw chuan a Lalpa thlarau lo thleng anih chu ui a mak lutuk ka ka tawngtai zo ka tho ka dang vek a ui ka khawngaih ka ngawih mai nih chu a hma lo ka hmuh ah khan ka haw thei tawh lo ka khawngaih lutuk ka lainat ta ngawih ngawih e khai Lalpa ui ngaidam rawh chu ka ti daih nih chu chu chutiang chuan ka nun kha rawn thlak thei Lalpan nia chu chu kan theih loh tur hi a thei alawm Pathian in maw chu chu a ni chuvang chuan i a pawimawh ber chu I Isua hming hi a ropui lutuk. Isua hming hi maw i a pawimawh. Isua hminga thu kan inpek thin te hian kha kha hneh theiin a awm. Lalpan ama nun hi min rawn hman tir thin alawm. He mihring chuan a thei miah lo mahse a thei lawm Pathianin maw chu min theih tir thin a nih chu Lalpa zawkin. Hei chu engmah ka ni lo. Tah chuanin i Pathian ina i min hrilh min pek leh ah chuanin I i i thin urna ang chi te pawh maw? A thin ur kawt kawt te hian kan awm a mahse e chhuak rawh chhuak rawh Lalpa hming Isua hming ka tia tihian ka thin ur te vawi leh khat a reh vek thei. Mak lutuk hei hi practice ve chhin mah teh a a theih zia i hre chiang mai ang maw? Chuvang chuan kan theih loh min theih tir chu Pathianin nun min pe alawm maw? Kraws ah kan tan a thi alawm. Chu chu pawimawh lutuk a tin hei helai vela lo kal rihlo te kan han enkawl ve ta Lalpa min pek ang maw? An an lo kal te pawh hianin i hei Pathian nen chuan engkim a tih theih a, keini chuan engmah kan ti thei lo. Pathian Thi thei loh a nei lova, kan Pathian chuan i anmahni nun pawh hi a hneh thei a ni tih hi ka hria a. Chu kan dilpui a kan auhpui hian anmahni nun te pawh a hneh thei a ni chu maw? Khang te te khan Pathian a pawimawh a, tin i heng ruihhlo lo ka keng te nei te lo addict tawh te pawh an niang, tin ramhuai pai te pawh an lo lut thin ta a ni chu. Chuan ramhuai pai te pawh hi. Keini ve mai mai hian kan hnawt chhuak thei miah lo nia aw. Isua hming chein kan hnawt chhuak thei. Aw, Isua hming hi a va ropui em. Isua hmingin chhuak rawh kan tih chuan e an kawchhunga ramhuai ten chhuak thin asin. Keimah hian ka hnawt chhuak ve thei miah lo asin. Mahse Isua hming chein an chhuak thei. Chuvang chuan heng ramhuai te hian Isua hming hi an hlau a. Chuvang chuan kan chakna thuruk chu kan Lalpa Isua hming hi a ni. Ka hre chiang em em a. Chuvang chuan he mihring hi chuan engmah a ti thei lo. Mahse tih theihna kan nei. Kan Lalpa Isua hming hian engkim kan ti thei tih hi ka chiang lutuk. Ramhuai pai te pawh an lo lut fo alawm maw? Mahse Isua hmingin an chhuak zel a si. Chuvang chuan kan chakna thuruk chu kan Lalpa Isua hming hi ni. Hemi hi kan nei lo a nih chuan engmah kan ti thei lo ang. Maw? Kan chakna a ni alawm. Kan thianghlimna te, kan damna te nia. Khang kha a ni ta a ni chu maw? Chuan pakhat leh lawk tawp hmain i Lalpan kha ni hun ruk vui liam hun sarih kawng hawng tura min tih khan i he hla hi min rawn pe ve leh a nih chu Lalpan maw a te kha tawi te kan rawn chhuk chhuak leh lawk ang a, i Lalpa nen inremna thu kan thlung a, hun ruk ram chu vui liamin hun sarih min hlang kai ta, kan mihring vui min hal ral sakin ama duh dan leh thuneihna chu chatuan atan a tung ding ta. Chuan pakhat leh chiah, kut pui hming thang van beram no, sirva iangin zai awnah, kan Lalpa tindan chhungah riah run kan lo rem ta e tih hi Lalpan hla phuah tur mi rawn ti leh a maw? Ka han phuah ve leh nat tan tak nawk nawk kha chu nia. Aw, kan Lalpa pindan chungah riah run kan lo rem ta. Lalpa pindan chungah riah run kan rem tawh dawn a ni. Kan hun ruk chu vui lianin mihring hlui hal ral saka awmin ama duh dan leh thuneihna chu chatuan atan a tung ding ta tih kha khang hla te kha Lalpa'n min han pek leh kha kan sawi leh i chak deuh a nih chu. Aw ni e, a lawmawm lutuk khat liam bawk a maw? I ni e leh tikah kan inkawm leh ang lo kawm leh rawh khan ti zel a, i rawn sawi kha a pawimawh na chu. Lal Isua Krista nei tawh tu, Pathian hre tawh tu, Isua hnung zui kan ti a, he mihring hlui ze chhia zawng zawng a, hei hi Pathianin a min chin ral vek a, min tih tlawm vek a tuma hi chu chu ngaithla tu te pawh hian inhria ila, keimahnia tha lo hi chu kan hre thin vek ang a, kha i hun sarih ram leh hun riat ram lut tura taksa tlanna lut tur meuh chuan he mihringin a duh zawng ni tawh lova, Pathianin a duh zawng zel kan dah lal a, A mittui tla chung pawh a kan kalsan ngamna zel nunah khanin chutah chuanin enge taksa tlanna thih theih tawh lohna ramah Pathian thu a lal tawh miau chuan kan nunah kan dah lal zel chuan chu ram chu kan kan chan tura Lalpan mitin te a lo dah a ni dawn a tih bik kha a nei dawn lo chu Pathian thu duh apiang leh a thu a thu awih tlat tute chu ti mai ang. Aw khami kha Lalpan kha i Thih theih tawh lohna taksa tlanna min hruai luh a lo tumna zel chu niin keimah chuan hei kha ka rawn fiah chho tak zel a ni chu ka ngaihthlak ah chuan maw vawiin hian ka duh hian ka dah lal lutuk hrethiam em hei enge thil eng emaw va tih dawn pawn Pathian ai khan kan ti tih ang chumi ah chuan ka kal dawn chu chu ka ti dawn ka ti pawp pawp Lalpan rem a ti em Hei hi tih ila Lalpa lungawi em? Hei hi tih ila Lalpa lawm em? Tihna nun hi keimah ah a awm lo lutuk a. Chumi ah chuan engtin nge ram hi ka luah ve theih teh reng ang? Lalpa lal berna a duh tawh si chuan tih kha. Aw i sawi khan khan ka fel tak ka rawn sawi leh nih kha ngaithla ngaithla tu ten thil tu ten min lo hre theih ula ka khat ve tawp a nih chu i sawi atang khan maw? Awi ka sawi phak thiam lo zawk. Mi hei khawvelah hian tunah hian mithiam te scientist rual te hian maw thi theih lohna tur hianin mihringah hianin i thi theih lohna tur hi an buaipui nasa em a scientist in tun han buaipui nasa lutuk tih kha han hre tel phawt ila bawk a maw khawvel danah pawh pian tum alawm maw enge kan Pathian chuan tih theih lovang tiraw kha kha a ni tlat aw. E hei tawp vawi hnih kan tum tawh kan tawp thei thei lova tun chu bai a nuam lutuk keimah pawh hei i ka mihring hlui ka chin ral a ngaih nasat zia hi ka inhmu nasa em em mai a maw ka duh zawng ka lal lutuk a khang kha ka lo ni a kha vah khang a nih chuan ram luah tur inti mah ila ram ka luah thei dawn lo va ka mihring mi zir lutuk te duham i sik el ral midang ngeih lo thin te a kha nun chu Calvary Cross nih chuan ka mi zia hi min lo tih tlawm a lo tumna nun min chin ral min buan ral a lo tumna hi min lo buan hneh lo a ni tih maw keimah nunah pawh rawn chiang ta ni chu keimah kha ka indah lal zel ka duh dan ka dah lal zel a ni a lawmawm hle mai a hun tha deuh mai min pe a aw ka lawm lutuk a thirtute pawhin hlawkpuiin a tam. tak an lo nei leh ka ka ring a, chuanin hun leh pekah i Lalpan rem a tih nih chuan i nangmah a sawi tur tam tak te kha i rawn sawi leh dawn nia aw. Aw awle. Aw. Aw chhante i hun tha tak mai hi kan han nei a, khatah khanin i thlirtute khanin ah i kan nun chin ral a ngaih nasat zia Pathian Lalram tak tak tundinna leh ah chu taksa tlanna a lut ve tura Lalpan min duh zia te kan hrethiam vek ang a, chuan i keimahni nun kha nitin inching ral ila Lalpa lal ber zelna tur khan vawiina ka duh zawng ni tawh lovin Lalpa duh zawng anga nung turin kan nun inbuatsaih theuh ang u tih kha kan rawn sawi nawn ve leh a ni e. Aw Amen.